Eee hei nawng leng lam unau te pawhin ah buh an lo zai mek a ni an buh kung chu a tha lem lo a nih hi maw fir fer in a eee khai saw lai saw eng nge a thawk muang deuh em mawni a fal nalh mai hnung lamah umm. Aw he lai rulah hian pakhat a awm bawk a e khai umm an piau vai neh mar neh mar ye aw e aw lo nei tu a nih saw ah um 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 e heng mite pawh hi Lali chuan ngai teh u buh chu a hmin tawh seng a hun tawh mahse thawktu te an tlem tih ang deuh kha a ni a ti rawh u maw hei thlarau bo chhan chhuah ngai te vek an ni a duh angin rilru in chhan chhuah duh eng ang mai la chhan chhuah mai lah hi a bo a te hian an duh bik der bawk si lo a nih hi maw ah hei a buh karah phiang an lo ching ve bawk a nih hi ah tichuanin phiang hi ti hian an enkawl ve leh ring a. Umm an kal ve leh phawt ange e e khai hei lawi a lo veng a nih hi an but lan loh umm. Ah nisa hnuaiah lawi te hian heng a bawh chu nuam an ti hle.